Pasaltha Hrangthangpuia, Bung 27na, Ziaktu MS Hrawte Riangvawn Hraichawi. Thlanglen kawlah tur nipui a her liam dawn ruai tawh a, ram chhung phei chu a thim ruih tawh mai. Tupa la dai dar loh thing leh mau arsi ek kai that khawpa upa tawh hmunah phei chuan khaw hmuh a fiah hlei thei meuh tawh lo va, uluk taka en pawhin khaw hmuh a fiah tawh lo hle a ni. Chutih laiin Lawibual leh Zopui mihrang val rual te erawh thangchhuahna tura sahrang tihhlum ngaite zinga hlauhawm ber pawl aih loh phei chuan pialral lam tluanga hel tlat thin nia an ngaih Savawm hliam chhui chuan chulai then hmun ngaw chhungah chuan an la vir buai zak zak a. A tu mah mah in khua a thim deuh tawh avanga chet a har thu an sawi hauh lo va. Meichher chhit rawt phei chu an awm hauh lo. Mahni tawkah kei ka ni inti thiau an nih bakah sa leh ral hma a pen khat pawh tawlh ngai lo kha an ni miau alawm le. An thlang hnah thial hung ri deuh sat chu Hrangthangpuia chuan uluk taka enin thawm an ngaichang leh vang vang a. A chhak leh thlangah chuan a thiante ho pawh an rawn tawlh thla ve zel a. Mahse a thawm hriat chu an hre ve lo nge ni dawn. An thlang kawr hnah thial hung lam chu ngaihthat hmel tak hian an pan thla hlawm a. A bul lawka awm Hrangvunga chu han melh zauhin Ani erawh chuan a thawm hriat chu a lo hre daih tawh a ni tih hai rual lo hian Hnathial hung chu a lo melh ding ngar ngar tawh mai. Pasal tha, kan thlang Hnathial hungah khuan a awm ngei a ni. Hrangvungan an tih sap chuan Hrangthangpuia chu han bu nghatin fimkhur tak chuan an tawlh thla nghal hriau hriau a. Chutia an thiante pahnihin fimkhur taka an thlang Hnathial hung an pan thla an hmuh rual chuan Ralkunga chu ding chatin a bula awm Laiawrha chu lungtein an vawm zauh a. Laiawrha pawh rang taka Ralkunga lam chu hawi nghal zawkin thlang lam chu Ralkunga chuan an kawk zauh zauh a. Laiawrha pawhin a hrethiam ni ngei tur a ni. A lo bu vei nghat nghat a. Kawla leh Vunglaiah erawh Hnahthial hung awmna chhak lam atanga rawn tawlh thla an nih miau avangin Hrangthangpuia te nen an inkarah kawr te in a dan a, chuvangin tlemin an hla deuh a. Bakah an awmna chu a thim deuh tawh bawk nen, mitmeia inhrilh ngaihna a awm tawh si lo. An thiante khawsa ziah an hmuh mai loh phei chuan an tan thil pawi tak a thleng palang tih pawh hlauhthawnpui awm tak an ni a. A suta an sut chhuah tawp a ngai dawn a ang ta riau mai si. Hrangthangpuia pawh a ngaihtuahna a buai ru hle reng a ni. A thiante pahnihin Hnahthial hung an rawn thlen thlak hma ngeia thlen khal tum chuan Hrangthangpuia chu hmanhmawh ang reng tak hian a tawlh thla zawt zawt a. Thawm chhuah nat ngamna chi ni tawh si lo. A hmanhmawh ru tawh tak zet a ni. Chutiang bawkin Hrangvunga pawhin a awmna thlang lam deuh atang chuan Hnahthial hung chu a hnaih thla ve zel bawk a. Hrangvunga'n Hnahthial hung awmna a thleng thla tep tihah chuan chu savawm hrawl zet mai chu hawk deuh dawtin Hrangvunga lam pan chuan a dawk chhuak ta zawk mai le. Chu veleh Hrangvunga silai pawh puak nghal durin silai saw lehna hman awm tawh hek lo le. Savawm nen chuan an inpawm chil a ni ta der mai a. Dimdawina tel hauh lova a taksa han thler vek tumin chu salungmawl chuan Hrangvunga chu a bawh nghal ruak ruak a. Hrangvunga tan pawh insiam rem hman ngaihna awm tawh hek lo le. A silai hmawr chuan theih ang angin a lo hawlh ve nawk nawk a. A hawlhtu thain a hneh kher em bawk a, chuti maiin chu salungmawl chuan a bei thei mai bik tlat lo. An rin lo dan takah chu savawm chu a rawn chet chhuah takah chuan Hrangthangpuia chu rang lutukin Hrangvunga lamah chuan a tlan phei nghal a. Silai han hman ngaihna awm tawh hek lo le. A silai chu dah sawk sawkin, Pasaltha, lo zam hlek suh ang che. Tih pah chuan a chempui nen eng sawi set set lo hian a bawh phei ve nghal rawk a. A rin loh leh beisei loh lutuk mai a hlauhna chhe te mah nei hlek lo va, chutia amah rawn bawhtu avang chuan chu savawm pawh chu huk dum dum chungin. Chulai ram chhung khawk rum rum khawp chuan a ṭe ruai ruai tawh mai a. Amah beitu hringmi te hi mi na mai an ni lo tih lah hre ve hek lo le. Himpial a chhuah a tum bik lo tih hriat tak hian hun tha zawngin a bei let ve nghal buan buan mai bawk a. Hrangthangpuia leh Hrangvunga lahin chuti maia inhliam tir tum bik hek suh. Chulai kawr ruam hnahthial hmun zawlah chuan an inchai thial thial tawh mai a. A rem lai laiah dimdawina tel hauh lovin an insat huk tuar tuar mai bawk a. Nim leh ṭhang pik te mai mai chu an bawh pe veng vung tawh mai a ni. Chutia an ṭhiante pahnihin an beisei aia hmaah an sahliam chhui an tawn takah chuan Vunglaia leh Kawla chu au that that chungin an rawn lim thla ve nghal puat puat a. Chutiang bawkin Ralkunga leh Laiawrha pawh hmanhmawh takin an duk thla ve nghal pur pur mai. Khua thim chhulh tawh bakah silai han hmanna chi ni tawh hek lo le. An silai te chu dah sawk sawkin chempui nen au that that chungin an bawh phei ve nghal rawk a. Pakchei kha, khawi nge han bei tak tak teng aw? A ruh no no chhuak a. Ti that that pah hian Kawla chuan savawm ke hnung lamah manin an phih zui ngheng ngheng a. Vunghnap, khalaia va tal ve sek lo khan a ke lehlam hi rawn chelh ve teh. Han ti zui thatin Vunglaia pawh rang tak chuan a phei nghal vat a. Chutah savawm ke lehlamah chuan chelhin an pawt dun ta ngat ngat a. Hrangthangpuia'n a nghawnga a reh beh tlat avang chuan a kut hrawlpui pahnih chelhtu Hrangvunga chu chu savawm chuan hmuh tlak loh khawp a seh tum mah se engtin a ti thei tlat lo va. Laiawrha leh Ralkunga'n an rawn puih ve takah phei chuan chu salungmawl tan chuan chet ngaihna awm tawh hek lo le. Rum deuh ngur ngur chungin a thaw fuat fuat ringawt a. A aia huai leh a cho loh mi hrang val rual a tawn meuh chuan a fel ber ang zia zangin a bawk hle hle mai a ni. Thiante u, engtin nge kan tih dawn? Tihian kan phuar hlawm anga kan zawn haw mai dawn em niang? Kawlan an tih hlut chuan Hrangthangpuia chu nui deuh sukin, Ka hre nang. Hei, kan ute tih dan dan hi a ni mai. Hrangvunga melh zuk pah hian a lo ti liam ve mai a. A pawi hleinem. A nung chunga hawn in tih leh kan hawn anga ni mai a. Vunglaia chuan lo ti sam etin, E ngawi teh u thian teh u. Hetiang sahrang hliam kawlh hi chu a nung chunga hawn ngawt chi pawh va ni suh. A naute te chu ni se thu hran a nia. Nakin buai lohna turah kan buai vak mai ang tih pawh awl zat e. Lai awran ti tak deuh taka a lo tih ve tak khavah chuan Ralkunga chu han rum deuh nghutin, Nia, chu chu thil awm thei tak a ni. Chuvangin tihhlum mai kha a tha zawk ang e, a lo ti ve nang nang a. E, chuti a nih chuan kan tlai chhiat hmain chingfel vat mai ang aw. Hrangvunga chuan lo ti hlutin Hrangthangpuia te ho chu an lo bu nghat nghat a. Umm, Ralke, nang i han chingfel law law dawn em niang? Ralkunga melh rulh pah hian Hrangvunga chuan an ti zawi sup a. A khaih, ni lo ve, kha, kan Zopui pasaltha Hrangthangpuia khan a hnuk han sat rawh se. Ralkunga chuan a lo ti sam et a. E khai, kei chuan ni lah lo ve. Hei chu in sahliam a nia, kutthlak hmasa ber tuin a hnuk a chhat ang chu le. Tiin Hrangthangpuia chu a lo chang ve tlat mai si. Umm, anih chuan Hrangsavawm, i ti ngei a ngai anih chu. Laiawrha chuan a lo ti sam leh mai a. Hrangvunga erawhin chutia thiante chelh beh sa, awlsam taka a ti hlumtu han nih ngawt chu a lo hreh nasa mai si nen. Nangman ti rawh tiin an inhnawn zak zak hlawm a. An sa lah chu a kha tawkin a tal fuat fuat reng mai bawk nen. Pa hmanhmawh tih takah Kawla chuan a nghak thei ta lo nge ni? E khai! A tu ber khan nge chingfel dawn che u? Hun hian min nghak hauh lo va nia. Khatia inhnawn kual chhen lo khan han chingfel vat tawh u. A nih loh chuan ka chelhna hi ka thlah dawn e. Hmui zum put put chunga an tih hlut takah chuan Hrangthangpuia chuan Hrangvunga chu han melh zavin, Pasal tha, nangmah han ti mai tawh khai. An ti sap a. Ralkunga leh Laiawrhan ni e thiana tia an lo nawr ve tak sek sekah chuan Hrangvunga chu han rum deuh nghutin, A nih leh aw, tiin a chempui hrawl zet mai chuan savawm nghawng chu a zai nghal bawrh bawrh a. Thisen rawn chik lum nghal puat puatin kar lovah chu savawm pawh chu a zal ta riai riai a. Chutian buaina ber an chinfel takah chuan ngawi rengin an thu thap mai a, sawi mai tur an vantlang hle a ni. Pakam tam lo tih takah Hrangvunga phei chu enge a ngaihtuah tih pawh hriat loh hian lehlam hawiin a ngawi vung vung mai. Nakin deuhah chuan Ralkunga chu han khuh deuh khurin, E khai, chekah chekah kan che sual lo chauh a nih kha le. A lian ang reng bawkah kut lawnga han beih ngat zawng a hau tak phian mai ka ti. Pa leh pa inhmachhawn ang ngawt chu a ni hauh lo. An tih bul bul chuan an nui ho ta dar dar a, an boruak uap lutuk pawh a rawn zia leh ta a. Eng pawh ni se hei, khuain min thim hnan chu a ni der mai a, ti hian meichher leh a zawnna tur han siam zung zung ila, kal vat zawk teh ang u. Nakin kan tlai lutuk zawngin kan thiante tan pawh hian a nuam lo ang e. E, leh lawkin, Ralke, nang kan satehna tur hi hrui han chhat rawh khai. Sum engzat chiah nge a nih han teh chhin hrim hrim teh ang u. Rin aina lian pherh er mai a, vawmpui thi awrh leh nghal. Lai awrh an an tih hlut takah chuan che nghal sang sangin kar lovah meichher leh sazawnna tur chu an siam zo nghal thuai a. Kal an siam hmain Ralkunga chuan an sa chu tehin an sum chhin a, Eheu! Ka rin dan vel chiah ni. Ka sum sarih a tling der mai ka ti. Han ti hlutin midang pawhin an han sum chhin ve nak nak a. Hrangvunga leh Hrangthangpuia erawh phung til ril tia zeta lian an nih bakah an kut bawr pawh an savawm thah kut bawr tluk zeta hrawl kha ni miau hek. An thiante sum sarih chu sum ruk thain an hmang ve thung a. Umm, khaile. Kal kan siam tawh mai dawn em niang? Duh leh tlangzawlah vaibel zuk pahin mawng kan hung dawn nia. Tihian pasal tha Thangpuia nen tlangzawl thleng chu kan zawn chho mai ang a. Nangnin tikhan meichher kha in lo keng mai aniang chu. Khaile, pasal tha Thangpui, nang a hmaah tang rawh le. Hrangvungan an tih hlut takah chuan Hrangthangpuia pawh ngawi renga che chhuak nghal vutin hma lamah chuan a tang nghal thur a. Eh, thiana, a rit lutuk lovang maw? Ralkunga chuan an ti deuh nang nang a. Umm, kal mai mai teh. Nangmah i buaipui nghal loh le. Hrangvungan a lo tih hluk chuan an nui ho dar dar a. Ani thiante u kal mai ang aw. Tikhan an pahnih khan zawn thleng thak rawh se. Lehlam hawi a nuih suk pah hian Ralkunga chuan han ti leh deuh kherin a kal zui vut a. Hrangvunga sawi tur hre lo leh run lutuk chu a ner nu nu mai. Chutia Ralkunga a kal tak nul nulah chuan tlangzawl lam panin an sa zawn chung chuan an inchhawm chho ta hlawm a. Kar lovah tlangzawl chu thleng chhovin vaibel zuk te siam pahin an han chawl thlan dai leh te te a. Vaibel beng khat an zuk zawh chuan muangmarin khaw lam pan chuan kal an siam ta a. Eng emaw chen chawl lova an kal ngat ngat hnu, Thutmuan ar khuan hun bawr velah kawtchhuah lungdawh chu an inchhir thleng ta hlawl mai a. Chenna ngai lo ram fang tih takah pasal tha meuh mah ni se Hrangthangpuia te ho chu an ngawi thap mai. Engtin emaw tak hian an boruak tawn chu a dang deuh a ni tih hai rual a ni lo. Khaw en laia thleng ni phei se zawng an khaw dang sial hawi hu hu ngei ang le. Khaw ral muang tih takah uisen rawl bakah ngur awia nu ṭah tlang leh se bawh kawn zawla naupang pawn to thawm pawh hriat tur a awm nawk mai bawk a. An rin ang ai daihin Lawibual khua chu a lian dawn a ni tih pawh an ring thiam nghal ruak mai reng a. Eng emaw chen kawt chu a vaibel zuk siam pah a mawng an hun vang vang hnu chuan Ralkunga chu han rum deuh hlutin, He thiana, sa hrang meuh kan vangkhua a lawi lut tur chu hla do chhamin tlang kan thawm ang chu le. I he lo khan savawm hla do chu han cham tak rawh khai. Tun tum chu inhnawn kual vel a ngai lovang. An tih hlut chuan Rang lutukin lai awrah chuan a lo tuihnih ve nghal zat a. Hrangvunga pawhin a thiante pahnih chu hnial buaiin awmzia a nei dawn chuang lo tih hriain nuih suk pah a Hrangthangpuia te ho melh zuk zuk pah hian ani intih tlat si chuan kan chham po aniang chu tih bul bul pah chuan an tho zi chaih chaih a. Chutah a silai chu han hawlh rak rakin a mu chu an la chhuak te te a. A hlo hlang sawh muk leh chat chat pah hian a savawm thah lu chu an rap bet a. Van lam hawi a silai tinin savawm hla do chu an cham ta vang vang a. Chu chawnfang thlaral lam thim ruih hnuaiah chuan silai chu an kap puak dur a. Chu veleh Hrangvunga te ho pawhin an silai chu an lo lawn ve ul ul a. Thunmuan arkhuan hun bawr vela kawt chhuah a hla do cham thawm leh tlang tlir thawm chuan lengi run sang kai val rual te beng chu a luh hle a ni tih hriat tak hian an titi lai tawp meuhin an ngaithla thap hlawm a. Khawtlang mipui ngaihtuahna chu kawt chhuah lamah a fu thap mai a ni. Lalngur Awia leh a upa te titi lai pawh tawp chatin, Eu! Savawm kap an awm a ni maw? An hla do chham chuan mi a dek zar mai ka ti. Upa Vunga chuan han ti charh charhin, Tu tak niang maw? Upa Khuma chuan a lo ti ve nang nang a. Ralkunga pa, a hun laia lawi bual pasal tha huaisen, a thiante pahnih luai zinga leh Thangmanga tih lova an innghahna ber. Tuna upa min ni ta Ralbunga chuan chhing diar diar chunga vai bel pak talh talh pah hian, He, a aw atang chuan kan hrang vunga ni ngat mai. Ani zawng a pa dungthulin a thangkimna tur kawng a zawh zel zawng a nih hi. Tunah chuan an ni tel lo hian kan lawi bual tlang hi a thla muang ta lo. Aw, thian Pathang Manga leh Luai Zinga khan heng hun te hi han hmu phak ve se ka va ti teh reng em. Engtiang taka nasa in nge an lawm ang aw? An mo te lah an fel na rawh. Han ti deuh duah in, Umm, a ni ngawt mai ti ru, Ku Ralbung. Ku Thangmanga leh Luai Zinga hi zawng ngaihni bang lo tur te zinga mi an nih ber hi. Khang hun laia min kaihhruai dan aia tha kha awm leh thei tak maw? Mahse eng emaw taka min helh kam deuh tlat tu ka nei riau mai a kei zawng. Hei, kan Hrangvunga pui rauh hi a thiante pahnihin Zawlbuk thingnawi fawm rual fa an nei lek lek tawh laiah Ani pui rauh hian fa a la nei ve tlat lo mai lai hi a ni, ka ngaihtuah vah zau tirtu chu. Pasal tha te phei hi chu thing leh rafu ang deuh kan nihna lai chin hi a awm a. Eng emaw pala rih lipui daikai mai thei dinhmun a ding hi kan ni rev a. Chikeu chhuah nei lo te hian a liam thut mai ang tih pawh ka hlauthawng hlel lo ve. Upa Khuma chuan an ti deuh daih a. Upa Khuma thusawi chuan ralbung a ngeng chu a chhun ang reng hle a ni tih hriat tak hian vaibel pak hlat hlat pah chuan a ngawi vang vang mai a. Lal leh upa dangte pawhin an ngaihtuahna chu an kawm ve nghal rauh rauh mai. A zu no tlak pup pah hian Upa Vunga chuan, Ni. Upa Khuma sawi kha thil thleng thei a ni ve reng mai a. Eng emaw kawng zawng tak chuan ngaihtuahna pawh a ti buai ruh ang reng viau mai. A thu hrimah Dartleipui pawh nula tlawn tlai tha leh hrisel tak kha a nih vei nen. A enga tia nau keng thei hlek lo mai nge maw ni? Hei, an innei atang pawhin thlasik vawi nga zet a liam leh ta reng mai a. Upa Vunga chuan han ti deuh nang nangin upa dangte pawh chuan a ni khawp mai an lo ti ve tliar tliar a. Lalngur awia chu han khuh deuh kharh kharhin, Ah! Eng pawh ni se, Chungluai khuanun mal a sawm anga, engtikah emaw chuan ril a rah fanau duhawm tak an la nei ve mai tur a ngai ang u. Kan thu dang a lai chuan ka rilru helh kam tlat tu chu ka pa in min peih loh san hma a a thu min thlah kha a la ni fan a. Ka pangur hleia leh thang hleia bulah pawh ka sawi lang tawh a. Ka pathang ropuia phei chuan Taia, kan ngawi rei ta mah mah e. I pa thu thlah che hi eng ang tur pawhin bawhzui hmasa phawt rawh. Min ti fo tawh zawk a, keini lam kan la inpeih chiah lo avang leh eng eng emaw avang hian ka la ngawihsan rih mai a nia. An tih charh charh chuan upa ho te chu an ngawi nghal thap mai. Chutah a vaibel chu han fawp deuh kawkin Eh! Kan hriat theuh angin ka farnu Ngursangpui thih dan chungchang thuah khan a ni a. Kha thilah khan ka pa kha a lungawi thei hlek lo mai a. Chemtei kha mahnia intihlum duh tawk leka ngaihtuahna mawl mang nei leh chak lo a ni lo. He thilah tute emaw an inrawlh tlat a hriatna ka nei tlat a ni. Engtikah emaw fimkhur tak siin. Pasalṭha Hrangvunga te ho hian chhui zui zel sela a ṭha ang. Chemtei rau thlalung vai tur ka dawn hian thlamuanga pial ral kai pawh ka zuam teh teuh lo ve. Mahse khuanun kan tana a hun ruat chu tunge bawhpelh thei chuang ang le? Rilru na tak chung pawhin zing vawn zawl chu kan pan mai aniang chu. Amaherawh chu Taia, nang tal chuan he thil hi rawn hai lang ngei ngei ang che, tia a thu min thlah kha ka thinlungah hian beng bula dar khuang khawn tluk zeta ringin a thum rawn tluk tluk mai a. Chuvangin nangni ka upa leh pasal tha ten theihtawp min chhuahpui loh zawngin kei ringawt chuan eng ruai ka su kaw dawn lo ve. Tia thil awmzia an sawi dap dap chuan upa Ralbunga chu han rum nghatin He Lalpa, lungzur hauh suh khai. A dam kan hauh anga, chuti tak maia kan Lalpa ber pial ral kai ti nuam lo rawih thei khawpa a lairil luahtu thil chu kan bawh zui khawp ang. Ni e, kha thilah khan kei pawh ka lung hi a la dam thei tlat lo. Taia te ho kiangah pawh hian ka sawi fo thin a, anni pawh hian an ngaihven khawp asin. Tia lo tuihnih ve zavin Upa dangte pawhin an ngaihdan chu an sawi ve tliar tliar a. Chutia lal leh upa ten eng eng emaw sawia an titi malh malh lai chuan naupang rual khat chu kawtchhuah lam panin an ri phei laih laih a. Kar lovah rawn tlan let leh ṭak ṭakin Pasalṭha Hrangvunga ten savawm lian zet mai an kap e tiin an rawn au zui lauh lauh a. Naupang rual au thawmah chuan lal leh upa te pawh An sawi chhuah ngam chiah si lo. A ruk an lo rin ruk ṭhem. Dikna an han hriat takah chuan thaw hawkin an thum nghal hak mai. Hrangthangpuia te ho pawh an sa zawn luk luk chung chuan khawchhung an rawn dai lut ve mek a. An sa chu pum zawn an nih miau avangin naupang ho tan tih ngaihna awm hek lo le. Naupang rual tam zawk chuan in thlen khalh der tawhin thenkhatin an hnungah an zui laih laih bawk a. Chutih rualin an pasal tha Hrangvunga te ho ruala mi pathum, palian tak tak rawn tel ve te chu meichher eng thlarah chuan an hmu duh hlawm hle a. Pakhat phei chu an pasal tha Hrangvunga tia laia lian a nih bakah Pasal tha Hrangvunga nen sa an zawn dun leh nghal bawk si. A ngaihna hriat hmel loh tak hian an thlir thap hlawm a. Tlangval ho te thinlungah chuan ngaihtuahna tha lo pui pui a piang nghal zut zut mai reng a. Karlova Hrangvunga te in chu thleng thlain an thenawm khawveng te an lo awm nak nak a. Ralkunga leh Laiawra nupui fanau te pawh lo awm ve thapin an pa ten sa an rawn hawn bawk a, an hlim hle a ni. Tuala an meichhemna bulah chuan an saruang chu mutin naupang rual chuan an bial laih laih a. Ralkunga fapa phei chu a inti thu leh hle tawh mai a. Ka pa Hrangvunga sah hlum ngat a nih hi, tiin a au lauh lauh reng a. Hrangvunga pawh a nui suk suk mai. Chutih rualin Hrangvunga te ho ruala an hriat ngai loh mikhual rawn tel ve te chu ina awm te chuan a ngaihna hriat hmel loh tak hian an lo melh hrek hrek hlawm a. An lian hlawmin pakhat phei chu Hrangvunga nen an intia reng mai bakah an khawsa ziah pasal tha an ni tih hai rual an ni si lo. Dartleipuiin, Hei, khawi lam khual nge? tia zawh lahin Nui suk suk pah hian Hrangvunga chuan, He, khual tha nih kha khual tha. Kan chhungkaw zinga mi ang chiah a en tur, tiin a chhang sam et mai bawk si. A ngaihnan hre lo tlang tak zet a ni. An hah a dam khat tawh maw tihah Lukapui atang hian Hrangvunga chuan Laiawra fapa chu han ko lovin, Tum tawi te, lo kal lawk teh. An tih chuan Laiawra fapa pawh rang takin Hrangvunga lamah chuan a phei nghal vat a, Enge a pa hrang? Phur hmel taka han ti varin a kut hrawl puia a lu a tuai sak vut vut pah chuan, I pasatin mana leh ngar kap a han ko tawh e, chuan i palawi mana kha rawn ko tel bawk la. Hrangvunga'n an tih chuan aw le tiin a tlan nghal par par a, Karlova satin mana te ho pawh rawn lang ve nghalin An u Hrangvunga te savawm hawn hrawl zet mai an han hmu chu lian an ti ve hle ni tur a ni, an check tlak tlak mai a. Amaherawh chu chulai hmuna awm te ang bawkin an u te ho bula pasal tha tih hriat tak. Mikhual palian zet zet mai pathumte chuan an mit a la ve hle a ni. Satin mana te ho an rawn thlen takah chuan an sa chu buaipui nghal sawk sawkin kar lovah an pua zo thuai a. Chutia sa an pua zawh takah chuan changel hnah chungah dahin an han chan darh leh nghal zung zung a. Lal sa tur leh thirdeng sa tur an dah thlak bak chu Salu lawma lo kal te bakah thenawm khawveng te chu vawi khat hmeh han khawp theuhin an mun diat diat hlawm a. San buaipui fel hnu thenawm khawveng te pawh an ṭin darh zo tawh tihah chuan Lal in atanga ral bunga haw lam chu Hrangvunga te inah chuan a rawn lut kawi ve nghal a. He kha i tai a, Savawm in kap a ni maw? Kha, a va thau em em vele, Tleipui. Rawn ti lut nghal bawrh bawrhin E, a nih hi ka paral bung. Ngatia i lo lan vat lo, ka lo beisei reng che asin. Nichin lawkah khan Runbawnga te pa faza pawh an haw phei tawh kha. Dartleipui chuan a lo ti nghal sawk sawk a, Nia, kawtchhuah an hla do chham thawm kha kan hre phak reng a. Mahse eng eng emaw sawiin kan phul zui hlut a, ka rawn tlai ta nih hi maw? A, thil lawmawm lam a nia, a pawi lo tura ngai ang. Hei, patling an nih ve tawh hi. Kan tel lo pawn heng te hi chu an ti ve thei tawh turah ngai ang. Tih pah chuan Ralbunga chu an nui hak a. Ni e, a dik chiah mai. Engkim hi an zir thiam a ngai. A, engpawh ni se Ralbung. Tap lamah hian mawng rawn hung ve phawt tawh. Zan pawh la rei lo hi maw? Taia te pawn zan ri em pawn la bar hleinem le. Hrangvunga nuin a lo tih ve takah chuan Ralbunga chu tap lamah chuan phei vutin dawhthlengah mawng chu an hung vei sut sut a. Hrangvunga tia zeta palian tap chhak kila thu run mai chu han melh zukin, Eh Taia, hei pui tu nge? Khawi lam khual val nge ni ngai? Phungtil ril tia zet zu han nia. A va hlauhawm ren run ve. An tih hlut chuan Hrangvunga chu han nui deuh sukin, He ka paralbung, khual tha nih kha khual tha. Zopui Lalzaliana pasal tha Thangpuia an tih ngei chu a nih hi. An bungpui kal haw helam tlang dungah hian an rawn haw a. Khulai then ngaw ah khuan kan intawng hlauh mai a, kan sahliam pawh anni ho hian kan bei zui nghal a. A thiante pahnih erawh in in lamah leh Laiawra te in lamah an awm ve thung an tih chuan Ralbunga chu han tho hluaiin uai. Zopui Lal Zaliana pasal tha, naupangte a nih lai atang tawh a hming chher tawh Thangpuia an tih chu maw lo ni reng che a? Eheu! He lam daih daihah te kan hmu ang che tih rin ngaihna awm hek lo. A va mak ngai ve le pasal tha. E, an sawi ang ngeiin i hmel pawh a tha hle tak mai a. Tiin an phul hlut a. E khai ka pu, an sawi ang em em chu ka ni bik lo ve. Heti mai hi ka ni ve tho va nia. Hei, rin loh tak maiin hmar lama Seifa te lenna tlang kulhpui leh thlangkawr awze tial ho laka kan ram humhimtu Pasaltha Hrangvunga te lenna lawi bual tlang kan rawn dai lut thei leh amah Hrangvunga bakah a thiante pahnih hmel kan han hmu thei ngawt mai hi kan lawm hle zawk a ni. Tiin Hrangthangpuia chuan a lo chhang dam ve thlap a. E, nangni mevin kan lawi bual tlang in rawn kai tak si ah chuan ni hnih khat tal chu in cham ngei a ngai ang. Umm. Engpawh ni se Kuzik, ka ṭin san phawt mai ang che u. Chu, kan Zopui pasal tha te mevin kan in leh lo in nghah nana an rawn hmang ve te a nih ngai chuan ka haw vat lo zawngin a fel lo vang e. Ti hlut pah hian Ralbunga chu a tho thur a. Aw aw, chuti mai tur em ni Ralbung? Tuibur zuk hlat hlat pah hian Hrangvunga nu chuan lo ti kam tha in, E, ka va phei phawt ange, Kuzik. Mang tha mai u. Tih pah chuan a chhuak zui vut a. Hrangvunga chuan luhkapui thlengin a thlah zui ve bawk a. Ralbunga chhuah hnu chuan Dartleipui chuan Hrangvunga te pahnih chu ei han siam sak zung zungin zanriah an bar zui mawlh mawlh a. Zanriah ei kham chuan puar delh nan tapchhakah vaibel an pak tual tual a. Eh, Pasaltha Thangpui, zanin chu kan tlai ang reng riau mai a, Zawlbuk kai lovin inah kan riak mai a niang chu. Hrangvunga chuan han ti thum deuh dutin, Nia, i ngaihdan dan a ni mai e. Hrangthangpuia chuan a lo ti thawp ve sut a. Chutah eng eng emaw te sawiin an phul zui hlut a. An kalna chin chu Hrangvunga chuan han zawtin Hrangthangpuia pawhin zep nei map lo chuan a hrilh fai ta leng a. Hrangvunga'n thil awmzia a hriat chian takah chuan Hrangthangpuia te chu a fimkhur pui ta hle mai a. An thil hawn te avang chuan karah buaina an tawk ang tih chu a hlauhthawn pui leh hnuhnawh ang reng hle a ni. Chutia eng eng emaw sawia an titi lai chuan zanlai ar chu a rawn khuang ta al al a. Eheu! Zan a lo rei ta hle mai a. Tleipui, munna kha han siam lah, hei, Pasalṭha Thangpuia hi mu zal thuai rawh se. Kan titi a talangin hun kan lo hei der a nih chu. An chau dawn teh reng nen. Hrangvunga chuan han ti hlutin Dartleipuii pawh a tho nghal thar a. Mutna chu han siam nghal zung zungin a siam zawh chuan mut zai an rel ta dial a. Lawibual khuaah ni hnih an cham hnu chuan Hrangthangpuia te pawhin haw zai an rel ve ta. An cham chhung rei lo hle mahse khawtlang chuan an hre hman hle tho mai a. Lawibual lengi te phei chuan Hrangthangpuia chu an vei ru hlawm hle a. A mitmeng paw raih mai te chuan an zungzam a fan hneh hle a ni tih hai rual a ni lo. Lalngur awia pawhin a ngaina hle mai a. Engtikah emaw Lawibual tlang kai leh turin a chah mawlh mawlh mai reng a ni. Chumi tuk tuk thuan ei kham chuan Lawibual mi hrangrual te chuan an mikhual te thlah tur chuan Hrangvunga te inah an awm thap tawh a. Eng eng emaw te sawi a phul hlutin mi ze in ang tih takah Kawla leh Ralkunga chuan tawng an inchuh nak nak mai. Nakin deuhah chuan Hrangthangpuia chu han rum deuh nghutin, Eng pawh ni se, kan kal dawn rau rau a nih chuan kal vat ila tha ang. Nakin kan thleng thui hman lo dah ang e. An ti hlut takah chuan ni e tiin an tho nghal hluai a. Hrangvunga te ho pawh tho ve nghalin kawtchhuah lam pan chuan an inzui chhuak ta dial a. Kawtchhuan thlen chuan an kalna tur lam tlang dung chu uluk taka inhrilhfiahin fimkhur tur chuan an inchah mawlh mawlh a. Umm, khaile. Eng pawh ni se pasal tha teh u. Tluangte in kal ula dam takin in vangkhua chu thleng ngei ang che u. Khua nun rem a tih chuan kan la inhmu leh ngei turah ngai ila. Kan ram leh hnam tan theihtawp kan chhuah tlang zel ang a. He Seifa te lenna tlang hi muang leia a awm theih nan mahni awm hmun hrevah hma kan la aniang chu. Hrangvungan an tih hlut chuan ni e tia dam taka inhmuh leh ngei beisei chungin an invai liam ta a. Hun a han kal leh hlek a, Hrangthangpuia te ho pawhin Lawibual khua an chhuahsan atanga karah zan nga zet an thang hnu chuan an vang khawzopui tlang chu an inchhir thleng ve dawn ruai tawh mai. Tunah meuh chuan vawk hniak zawn thla thlafang pawh khawchhak lam kawl kilah a de seki rai tawh mai a. Fur lai tih takah Sefa chu duhthusam an ni hawt a, mahse chutiang mai mai chuan Zopui mihrang valte kal a kham thei tlat lo. Ni e, chawl lova an kal ngat ngat a nih chuan thimhlim bak che len hun velah meuh chuan an ngaih em em. An vang khaw Zopui kawt chhuah lungdawh chu an inchhir thleng tawh mai dawn a ni. Ekhai, thiante u, hei tunah chuan Sathar kham ngaw kan dai lut ta reng mai ka ti. A uih zawn ang vut vut a kal kan ngai tawh lo turah ngai ila. Muangmarin helaiah hian vaibel zuk te siam pahin mawng inhung lawk te ang u hmiang. Kawlan an tih hlut takah chuan nia mawle tiin chulai hmunah chuan mawng an hung ta rih a. Vaibel beng khat an zuk zawh hnu chuan Muangmara kal siam leh nghalin mahni ram chhung dai lut an ni ta bawk a, an thla muang hle ni tur a ni. An kal bu tlut tlut mai a ni. Chutia chawl lova eng emaw chen an kal leh hnu, lenglen hun hma hret chuan an vang khaw kawt chhuah lungdawh chu an inchhir thleng ta hlawl mai le. Mahni tlakna leilung ngei an han rap leh ta chu an harh huai huai mai a. Ui sen rawl leh naupang ri laih laih thawm te chuan an hah a ti dam sawng sawng thei hial a. An phur te nghatin kawt chhuah lungdawhah chuan an thu awn diai diai mai. Vaibel zuk te siama eng emaw chen kawt chhuah an chawlh hnu chuan Muangmarin khawchhung lam panin kal an siam leh ta hnak hnak a. Lalin zawn an thlen chuan lal leh upa te pawh an thawm a tha hle a ni tih hriat tak hian an ri laih laih mai. Laltualah chuan reilote han ding datin. An hmuipui pu Vunglaia chuan aw han thian deuh kharin Lal in a luh chu an dil a, Lal leh upa te titi lai pawh an tawp nghal that mai. Karlova sumhmun chu rawn ri rak rakin Tlangau Vunga chu rawn kat chhuak deuh nak nakin Lukapuia chuan ar tlang ban fu ang mai hian a rawn ding bu deuh lak lak a, a mit fiah tawh lo chu thu hran. A thim deuh bakah a zu sem kual velna a intem luhai mit fiah tawh lo nen. Tunge an nih chu hre chiang thei tawh hek lo le. Tute nge nih? Eng pawh ni se lo lut phawt mai teh un. Han ti bah deuh nakin Hrangthangpuia te ho pawh nui tet tet chungin inchhung lamah chuan an lut zui ve nghal mai bawk a. Tlangau vunga chu lut ta mai lo chuan dingkawi tang chung hian Hrangthangpuia te ho chu han thlek vung vungin, Ehiau! In va lian hlawm tak vele. In mi dip a na hle mai dawn e ka ti. Kan pasal tha Thangpuia tia zet lah zu ni cheu a. Ir uk uk chung chuan an ti zui bul bul a. Lal leh upa ten Hrang Thangpuia te ho hmel an han hmu thut mai chu. Phul hlutin an ri nghal laih laih mai. Uai! Kan pasal tha te lah ni reng cheuin. E khai e khai! Helamah hian mawng rawn hung tak rawh u. In chau nasa dawn si a, a engamah hmain hah zu kan zuk phawt ang che u. Vunga, engei tih hlen? Lo lut ta che le. Kan pasal tha te hi an dang han hnawn thuai tawh. Lalzaliana chuan an ti zui ul ul a. Tlangau Vunga pawh rang taka rawn kat lut deuh nawk nawkin, Eh, nichina mite kha kan pasal tha Thangpuia te ho maw lo ni reng a? Ka lo hre hauh hleinem, an tih he haw chuan an nui ho ta dar dar a. An hah a dam khat ta maw tia Lalzaliana chuan an kalna chin te chu han zawtin an hmuipui pu Vunglaia chuan a chin chhuakin an chin te chu an sawi dap dap a. Lal leh upa te pawhin ngaihnawm an ti hle ni tur a ni. Vaibel fawh thulh thakin an ngaithla dauh dauh mai. Chutah Vunglaia chuan aw han thian deuh kharin Ngalzawl leh Darlung khua te laka an thil hawn leh Bungpui Lal Vankhuman a tan liau liau a a pek Selbuang dar leh Ṭhifang eng emaw zat an hawn thu te chu sawi kai zelin an thil hawn te chu chhuat laiah chuan an han dah khawm rui a. Silai fung thum leh fei leh chem bakah Lal Vankhuma thil pek ṭhahnem tham tak Lal leh upa ten an han hmu zet zawng. Chil lem khalh khalh chungin an meng kawk kawk mai a. Sawi mai tur pawh hre lo hian an melh ngai, an melh vung vung ringawt mai a ni. He khai, ka pasal tha teh u. In thil rawn hawn zet chu a va ropui tak em. Engtia han sawi tur nge tih pawh ka hre lo hial mai ka ti. Ka laka inrinawm avang hian ka lawm tak zet a ni. Hmun hla tak atangin kan Zopui tlang in rawn thlen vang vang mai a nia, ka chhuang tak zet zet a che u. A thu hrimah Lalvankhuma chuan ngah nge heti zat zat hi a rawn ken tir che u le aw? Lawmman beiseiin in kal lo asin le. Amaherawh chu min phal taka min pe nih si chuan lawm takin kan dawng mai a niang chu. Han ti hmasa te te in aw an thian deuh kharh a. Chutah thawk han la leh hakin Kan thu dang a lai chuan ka pasal tha teh u. Chau viau mah ula he thu hi ka sawi a ngai tlat si a. In rawn thlen hma nili vel liam ta khan leisen lam unau te an rawn lang nawn leh tlat mai a. Rang taka leisen tlang rawn kai ngei turin Lalrivunga chuan min rawn ngen nawn leh a ni. Nangni in awm lo avanga kan kal mai thei lo thu leh nangni in rawn thlen tikah a rang lama kan chet chhuah nghal tur thuin kan thlah liam ta ngawt a. Hetia nangni in rawn lan takah chuan engtia han tih chi nge ni dawn? An tih charh charh chuan Hrangthangpuia te ho chu an ngawi thap a. Chutah Hrangthangpuia chu han rum deuh nghutin, He Lalpa, chutia kan unauten an harsatna thu thlen ngamna leh innghahna tlaka min ngai a nih ngai chuan kan kal mai ta lo. Bakah kal ngei tura thu kan tiam tawh a nih si chuan kan puitlin ngei tur a ni. Naktip velah khian chhuak nghal mawp mai lah a tha mai lo maw? An ti dam thlap a. Chutia Hrangthangpuia'n a ngaihdan tlang taka an sawi takah chuan upa te pawhin an ngaihdan chuan sawi ve nak nak a. Umm. A enga pawh ni se, he thilah hian kan len tlak pawh a rual thawkhat viau mai a, ni e. Pasal tha Thangpuia sawi ang khan ka kan lo ang laklawh tawh si a, kan bawh zui ran chu a ngai dawn a ni. Rokhawlna dang ten min tlak buak lo a nih ngai chuan naktip lama chhuak thei turin kan pasal tha te pawh inbuatsaih sela a tha ang a. A, eng pawh ni se, tun atan chuan kha zawng kha ni rih phawt teh se. Hei, kan pasal tha te pawh an chau lutuk ange. Zanri ei lo an la ni leh nghal. Tihian anni chuan min lo ṭin san phawt mai sela a ṭha mai lawm ni, Sanghnei pa. Lalzaliana'n an tihdam leh thlap takah chuan E khai! Chu tluka ṭha chu a awm chuang hleinem Lalpa! tiin Upa Lawta chuan a lo tuihnih ve chuar chuar a. Chutah Vunglaia chu han khuh deuh kharin, A, Lalpa! Chuti a nih chuan kan lo chhuahsan rih phawt mai ang che u. Tih pah chuan a tho nghal hluai a. Chu veleh Hrangthangpuia leh Kawla pawh tho ve nghal vutin Lal in chu an chhuahsan zui nghal a. Muangchang lovin in lam pan chuan an liam zui nghal vawk vawk a. Chhunzawm leh zel tur.